Tunah hian hmeichhia in futsal an khel dawn ni. AYM Thenzawl futsal hmuhnawm dawn khawp mai. Dami number 4. Le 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 ti bar bar le. Puye. Lehlam pawl leh lehlam pawl an inkhel dawn a. Chep lo chep lo. Pu chaka hi tan lam a nei. Hei hi a lut dawn lo em ni? Ngaw rawh ti hian video in ka ti lak lo video aw video ka cover lo nakinah nia. A khai a fans te nen an lo awm a tunah hian an inkhel dawn Thenzawl AYM hmeichhia te hei hian an tih tur an hre lo reng reng. An lo awm khawm vel mai mai a ni. Umm. Eh. Handball. Hei hetah an pasal ten an lo thlir a hmuh nawm an ti khawp mai nupui te inkhel umm an tan a na ni pu chaka pawh thil dang a ngaihtuah thei tawh lo aw. Mahni pawl te ka khai su aw. Mahni. Oh. Oh. Mahni pawl khi lo in awm em? Mahni pawl. Um dami. Eh ar zeti a tawng pawng sut hmiah mai. Eh khai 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 a sun a hrim hrim a ni. Oh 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 ar zeti a sun a e. Ar zeti ar zeti ar zeti. Um boy da pe dawn e free kick e. Um. Mahni pawl te ka hai su aw. Oh oh le chaka nupui chaka nupui pui um. Oh boyin ball a la leh a eh oh ar zetin a pet thelh a um dami oh ar zeti oh eh eh lu te in ball a pet fuh leh fuh lo a in hre lo a ni. Oh ar zeti oh keeper in um pi dekin a lo man chat mai oh hlu te hi eh dummy pass a eh ar zetin um Keeper in a man leh ta. Aw. Aw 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 eh Hei he ti lamah defence lampang te pawh Gracie te umm Pi Thani te ho te an awm a aw. Hei an nu lo en a pui en a hei e saw tunah an nu in ball a chang chiah a chhuak leh ta umm. Aw aw RZT eh. Aw Dami beina khawp mai eh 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 aw le aw le umm vawiin ball a lo la leh a Dami'n a chang leh a eh Gracie aw umm aw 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 eh aw a goal chiah lo tlat mai Gracie pet goal deuh khawp mai. Umm tunah pui chaka nupuiin a rawn pet chhuak dawn a aw a thian eh aw eh khai aw an lo dawn thelh a ni umm pu nghaka nupuiin lo dawn thelh tlat mai. Umm a rawn thik chhuak leh a aw le aw le seni aw keeper pi dikin a lo man a umm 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 Gracie in aw eh aw keeper in Gracie pumah a rawn pet pet a ni aw rawn thik chhuak a ar zetin umm damin ball an la leh a eh umm. Awle awle senin ball changa e e e umm e khai so umm pi thani goal ani amah. A aw aw pu chaka nupui a goal lova he pisen hi chau tawh ami nga ti nge la chau lo a lut leh dawn aw RZD in a chhip chhuan hrel a ni he chhip chhip chhuan hrel tlat aw Gracie i pisen hi a chang leh a aw saw tunge ball umm eh eh aw. Eee khai an inkhel a hmuh nawm khawp mai eee i chau tawh ami a chau a ni eee tui a in dawn a hei aw pisen in a lo lak thelh tlat mai umm. Pu chaka an nu in a rawn rawn a engtin nge pa ah ka khelh dawn a ti a an pa in va tlan kual char char mai rawh a ti a aw va chang hnai rawh te a lo ti a aw tikhanin thu rawn a rawn la lawk a ni aw a rawn pet chhuak leh aw eh Pu chaka nupui aw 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 pu chaka nupui a a pa hrilh ang ngeiin tunah khan a rawn ti a a hnungin a het a ni eh aw eh thei eh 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 nute hi a pui mep mep e eh an pa in hei an nu hi a awmna tur a lo hrilh char aw eh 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 aw aw an pa in a hrilh ang thlapin a pet a thelh a ni eh khai. A pui hle a ni e khai aw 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 pu chaka nupui e awle awle engtin nge tih dawn umm e RZT tum angin a pet lo kha kha chu a tum angin a pet lo a ni a pawi hle mai umm pet fuh se lang chuan khutah pu zar zo a kawn a thleng daih ang umm aw. Aw a rawn chhuak a hei. Aw an pa in an nu pass a ni. A a fair lo hle mai a. Eh aw le. Aw eh khai Pu Sangzuala nupui pe dikin lo man aw pe chhuak nawlh mai. Aw lu te in a pe thel leh ta. Eh khai. Game hmuh nawm tak. Chu a ni lem lo. Eh khai. Eh oh oh pu chaka nupui in an par hrilh angin a ti goal ta chuang lo va. Eh khai. An game a nawi hle mai. Oh RZT pek thelh. Enge thil awmzia. RZT Enge tinge pek thelh thei engtinge. Oh hei. Eh eh lu te in a pek thelh leh bawk a va hahthlak ve a. Ih an game hi tawp sela an an mualpho lo zawk ang a te ka ti aw le aw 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 eh saw lamah an ti out a vawiin a rawn pet chhuak dawn e eh khai daming e pass dawn a pass tur an en kual a aw eh. Aw lu te i pass a eh umm an pet out leh a ni ball a ball an game hi game mawl tak chu ni ve a ni tum tum lam em em pawn nei chuang lo an pet ve mai mai a ni aw RJD a chhip chhuan ṭhelh leh ta eh eh umm. Hun tawp a nghak hlel tawh a ni hlu te hi a chau a ni Sarange te rawn ti vel a ni lo mi kha kha eh aw Gracie in Sean in chua aw Gracie in a dang thela out leh ta. Umm a rawn pet chhuak ang a hun a tawp dawn em aw pass lama nei lo aw ar zetin a thei pa tawpin a chhuah mahse aw tih ngaihna awm lo hun a tawp e eh khai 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 game ropui e hei hetah eh khai.